FTH inleng thlirtute inzavain chibai vek ule. Mizo mipuite chuan kan la hre vek anga hun rei tak chhung Covid vangin mask kan mask hmangin kan hmaite kan tuam thin a nih kha. Tichuan boruak te a lo zia a, kum khat kal ta khan Mizo zaithiam pakhat hmai lang lo, hmai tuam tlat mai kha YouTube ah khan a rawn viral thut mai a. Mizo mipuite khanin a zai kha kan ngainain mawi kan ti hlawm em em mai a, tunge a nih hriat te kan chak a, a hmel hmuh kha kan chak a ni. A hmel awm ang deuh te pawh kha kan inrisk siak nasa mai a, mahse vawiinah chuanin hei hmai tuamtu awm lovin vawiinah kan kawm thei dawn a, HOM kan lo lawm a che. Amah hi Joseph-a a ni a, Joseph tiin kan ko mai che anga pawi lo tiraw? Chibai le Joseph ti leh ang. Ka hming hi tikhan a public chiah. A pawi ti em? A pawi ti em? Pawi ti lo e. Chibai le. Chibai, chibai. Zai hming thang a lo zawk. Vawiin chu hei fiamthu program a ni tih kha min hriatsak ula kan rawn uang nasa dawn a nia. Chuanin zawhna kan zawt nghal pawp pawp mai che anga. In ring rawh aw. Mahse zam suh aw. A takah hian ka vawi khat hmuhna che nia ka rin ai ni lo palian a fit eng zah nge i nih hre chak. Hre lo le. Fit nga leh in chi riat kua vel niang ka ring. Ka hre suh lo kua. In chi riat kua. In chi riat emaw in chi kua vel aw eng ni. I sang i nangmah hi rin ai ni lo palian a maw. Ka lu hi lian lutuk a. A nih leh unau eng zah nge in nih? Pathum. Pathum. Chuan a nangmah? Upa ber. Upa ber. Chhunzawm zel ang. Mizoramah hianin i i awmna la rei lo tih te kan hria a, kha kha khawi hmunah nge tun hmain i lo awm thin a, engtia rei nge i awm tawh tih leh Mizoramah engtikah nge i lo let leh tih te kha min han hrilh leh la. Keimah hi ka Vairama kan awm hianin i Ka la tel lutuk a kum an zang e ka nih kha aw ka hre chiang chiah tawh lo a kum thum kum kum li aw tah puten min rawn signal zeuh a kum li ka ni atangin kan awm ta chuan kan rawn haw ve zeuh zeuh a Christmas hmang tur hi chuan mahse kan awm rei thei ngai lo a chuan kan zir chho ta char char a ah sanghnih 22 em kha Sawt leh zel. Ka pa hi e 2023 zawk a nih chu. Ka pa hi pension ta chuan Aizawlah ka rawn chhuah chho ta a ni. Chuan Vairamah kan awm lai chuanin West Bengal Siliguri, Barakpur chuan Assam Dhubri chuan Kolkata aw tiang deuh chu ni deuh a Darjeeling kual hnem hle mai tiraw tawng hrang hrang te pawh i thiam teuh ang a tiraw mahse bo lo tawk chuan kha chu nakin a hrianin ka la zawt dawn che ka la ui tlat kum engzai ni tangin nge i zai chhoh tan ka zai nai chu hei tia han zai vel mai mai hi chu ka Naupan lai atangin ka tui tawh a, ka pute te hi musician ti mai ang, musician chuan chuan awm mahse music ngaina te aw an ni a chuan hei anmahni atangin i music hi keimah pawn ka ngainat ve phah a, chuan kum 15 ka hriat chinah chuan kum 15 ka nih hian ka hla hmasa ber ka phuah ta. Chu chu aw tanna anga ka mi lo pawm sak mai ru. A lawmawm. I bawn hma hle mai kan ti teh ang. Chuanin a ni leh mipui hma i rawn zai chhoh kha tikhan hmai tuam chung khan i rawn lang kha i rawn lan chhan kha eng nge kan van hre chak. Chuanin a thenkhat chuanin an inrin siak nasa em em a, thenkhat phei chuan a khua vanga lian a len vang te an tia, a then phei chuanin a hmai a ser nasa lutuk a te khan ti ta a ni. Rin dan hrang hrang khan lo nei hlawm ta, mahse vawiinah chutiang chumi thu chu chiang takin nangmah atangin hriat te hei kan chak a. Chuan i hmai tuam chuan kha kan hre chak. Hma chuan ka zam thei lutuk a, chuvang chuan interview ah hianin duang tanin ka la sawi lovin ka hria a. Kan han sawi tak tak ang e. Kan sawi thui lawk ang a, ICFAI-a ka ka college mates te te hi i mi mah ka lo hmu a, i an va han fel tak, an thup chuti khati an ti a. Mahse, aw aw an thup ang chu, college a kan thlalak lak ah pawh disposal mak ka hreng zel alawm, ka hmel an hre lo tlat a. Chu chu nia, chuan keimah ngaihdan ve mai mai nia, hei ka kan sawi lenna lo in an lo vang te pawh aniang a, mi min tawngpui kher lo anih pawn chu enge. Min lo hrethiam ula. E, keimahna ka ngaihdanah chuanin kan personality te, hei keimahni mizia kan character te in in angin a niin ka hria a. In a hei inchhungah mi tam tawkina an rawn luh a, kan thil te an rawn en a tia a rawn an rawn an rawn chhui hei tu pawh kan hmelhriat loh te a rawn kal a, a rawn lut chhuak a tian lehkhabu hei ti mai ang anga min rawn chhiar theih kha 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 kei chu eng nge niang Ka privacy ka duh zawk a nih chu. Nia khanin i public in ka nih kha ka hlau a nih chu ti mai ang. Keimah pawn ka nunah mi tam tak angin eng nge niang ka proud vak lo thil te pawh a awm ve ang. Chuan past life te pawh kan nei theuh ang a. Chuan ka tiang zawng zawng kha mi ina hei min rawn hai chhuah sak a i ka hmelhriat ngai miah lo te ina an hriat vek kha ka duh lem lo a nih chu. Chuvah chuanin kha privacy kha maintain nan Hmaikawr. Hmaikawr ka vuah ta zawk a ni. Khua vang vang kha chu ni lo tiraw? A lian i ti em? Kei pawh ka nei. Aw, chuanin a nih leh chutia hmai tuam a rawn chhuak si kha engvang a rawn phelh leh ta thut nge i nih tih te pawh kan hre leh chak zel. Umm, i hei hi enge a chhan hi chu tam khawp mai a, mahse pakhatah chuanin Hei tunah tiang ka rawn ka rawn lang chhuak tawh ta a, a hma kha chuanin ka lang lo a. Pu Mapuia ka reference. Aw ka hmai ka tuam lai khanin i stage ah te kan va perform ta, mahse mi duh zawng angin kan va awm ta, mi duh dan ti mai ang mi ina an enge an duh dan anga aw stage a va lan kha ni ta, mahse kha kha ka nihna zawng zawng a ni lo ta, hei mi mi pawh ni tho anga tiang khanin sap tawng chuan facade kan tia, facade te chu hei mitinin kan nei vek ta. Chuan mi kan biakna ah pawh i kan kan mi kan biak dan a inang lo ta, kan kan employee te kan biak dan te, boss te biak dan te a inang lo ang khan. Ang khanin stage a ka awm lai khan HOM a kha chu mi dang daih a ni. Kha kha ka mizia tak tak a ni kher lo a ni. Chuan tiang avang khan i tlemin i personality crisis kha ka nei ve ta a ni chu i Tian mi in thil thil ho te min rawn zawt ta se a hnuah chuan hei ka hmaikawr phelh hma lampang scene a nih chu. Tiang lai kha chuan i thil zawhna min rawn zawt ta chuan kha kha eng nge ka ka tih chhuah dan tura kha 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 HOM anga sawi chhuah kha a awm ta. Chuan keimah a ka rilru chhungril a hei Joseph-a anga ka sawi dan kha a hrang leh ta. Kha kha pahnih kawng hei ti mai ang i chi hnih khan a kal ta Char char nih chu a hanin duhthlan tur kha a awm ta. Hei ka honest opinion i hre duh em ti ta ila i pahnih kha a awm ta tlat a nih chu a inang lo ta. Khami vang khan lehlamah chuan ka buai ve a nih chu. Chuan pahnihna ah chuanin Christian kan nihna angin kan han ti teh ang. I Christian engtinge aw comment tam tak hianin i Min lo cho thei lutuk a. A hma Pathian in a hmel a pek a zahpui min rawn ti a, e khang lang a kan show nge ka ti a nih kha. Aw a tha, a ropui. I hmel pawh chhe hlei nem a tha alawm tiraw? A tha lo. Tha tha titu tan chuan tha lutuk alawm. Video ah chiah tikhan i tiang a nakinah chhiat zia a teuh lo mai. Sofa local brand leh ready made duhthlan tur chi kim, furniture chi hrang hrang duhthlan tur kan kawl bawk. Sofa puan fabric pawh duhthlan tham kan nei bawk a. Cardon mattress bikah 5% atanga 15% thlengin discount kan pe thei. MC area chhung free home delivery kan ti thei bawk. Kim Kim Sofa, Bawngkawn, Salom Veng, Durtlang Road. Stool dissolution phai duak hi herbal chemical tel lo ek inkhur ti phuak thei lo, ei chhe thei lo a ni a. Thla thum chhungin a phai zo ang, kum hnih chhung ek a inkhawl thei lo. A khur te ah bur hnih hman a tha, a khur lian ah bur thum hman theih ni se a tha lehzual. Original ngei i lei duh chuan heng number tarlanah leh L&M Grocery, Dinthar One, Near Health Office ah zawhfiah theih reng a ni e. Rodi Stool Dissolution. In sa tur leh in sa mek te tan Unico Interior chuan bungrua chi hrang hrang, ceiling, wall panel leh flooring a hman chi kan kawl e. Phai lam nen a ret a inthlau lo. AMC area ah a quantity zirin a thlawnin kan deliver thei. Unico Interior, Bawngkawn, Durtlang Road. Zopa Goldsmith Temple chhak Tuikawl South ah hian item an nei chikimin a thleng thar reng a, rangkachak an hnen atanga lei chu item dangin emaw, pawisa in emaw an thleng sak thei. Rangkachak design hlui tawh design tharin a thleng theih reng a, a hmun a kal hman lo tan Zopa Goldsmith Instagram ah item leh design hrang hrang a thleng thar apiang an post bawk a, phone number tarlan ah hian a zawh chian theih reng a ni. A nih leh khatia hmai i tuam kha hei nangmah i thiante ho khan nangmah khan hre tho dawn ta che ni tah khanin an thuppui ve che em tih te chuanin an sawi chhuah te i hlau ve em hei tia entir nan entir nan pawh ni lo ngaw rawh nula te i rimna te emaw bialnu te pawh i lo nei ve mai thei a kha chu hriat loh ta khangah khanin i an lo sawi chhuah emaw i thlalak vel an lo pho chhuah ang te kha i hlau em a hrehawm em kha tih lai khan. Ka mawl lutuk a tumah min duh lo maw? Hetiang hi chuan ti ziah nia ka awih lo. Ai tak takin i chu thil hi ka lo hrethiam lo thin a, thil hi ka man chak lo lutuk a, tiang lampang hi ka lo buaipui vak lo a, i music hi min ti tihpui ta la, i nileng pawn ka sawi peih ang, mahse tlem a min lo star tu deuh te an lo awm anih pawn inah te pawh Min rawn rim zawk thin. Rimna chang ka hre lo a. Chah chuan i min rawn rim ta i music a ti ti pui hrep a. I tui zawng ang ang kha. Chuan an haw a, aw an rawn star chuan rawn leng ve nih kha thil thil dang te sawi pui ve la an tia. Tikhan ka hre chauh zel a nih chu maw. A ka ka aw ka ka nu tih dan tak a ka a beng buang lutuk a. Chuanin pho chhuah ang vel pawh chu i an i ring lo tawp nge nangmah? Ka chhung eh ti mai ang eh ka chhungte pawh hian a thla hnihna a niin ka hria i ka hmaikawr ka ka hei ka vu a ni tih khan hre chauh ta. Ka thiante ah pawh hianin eh ka reveal hma lo a chu hei hre miah lo khan awm a nih chu. I mahse lo haw lo ula i ka thiante guys eh lo haw lo hram ula chhan chu i HOM a kha chu keimah ka ni lo ang khan ka insawi thin a nih chu chhan chu ka mize ka mizia nena in persan ka ti dawn nge hei introvert ni si chu enga tinge tinge stage ah te tikhan i awm thei an tia aw mumang angin ka hmu vek tawh lo kei te chu men pawh ka meng tawh hleinem so enge Ka bulah eng nge ka thian ten han thu a emaw i tu emaw ni midang han rawn teh saw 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 chhe loh lutuk an ti khawt khawt a. Hawi chhe lo mah ang ve thei lo, hmeichhia nge mipa pawh ka hre lo ni ka hmai khuar vuah lai. Nia khawlum lai khawlum lai khan i vuah hman em kha? A lum thin awm sia engtin nge? A a chu e chhungah AC awm alawm. Vur hi ka thun thin a maw? Lo thlan hluam mai nga tara vur pawh kha. Chuanin Mi uap no in ka hria ni. Steam bath char char. Ka thian hi i enge hei ti mai ang i zep loh chuan ka ngah lutuk lo a ni. I introvert tih takah thian kawm hei thian kawm turin mi va approach hmasak te ka lo harsat ve thin ta. College ah phei chuan min hmu la chu eh i min min hai ang ang kha. I mahse a buk tho anih chu ka sam chu se disposal mask hi ka vuah a i kum khat chhung College ka kal chung khanin first year chhung zawng kha tuman ka hmel an hmu lo a ni. Kan zirtir tu pawn an hmu lo. Chuan a second year ah ka sam ka tan a, class a ka va luh chu tunge a student thar ami an lo ti. Tiang vel kha nia mi hi ka kawm tam lem lo a. Chuvang chuan sawi chhuah sak tu tur che pawh i nei lutuk lo tihna. Se ka hriat chian deuh chu hei I cassette sa zaithiam Hadass hi eng khanin college kan lo kal a, eh Hadai kha eh lawmthu ka sawi duh aw, ka bro i nih kha. A lo thup char char a nih chu maw, an lo zawt nasa thin a ni awm a, chuvang chuan. Eh rinhlelhna te chu nei deuh tho a, mahse nangmah i nih tih kha chiang taka an hriat loh vangin sawi chhuak tur pawh kha an awm lo. An awm lo. Aw, chulai tak chu a ni. Umm chuanin a nih leh chumi chu i sam te chu buk Sei thin i ti ta, college ah pawh an hriat loh lai chiah ah khanin hmai tuam chunga lan leh tuam lo chunga lan hi enge nangmah danglamna? Hmai tuam leh tuam lo in an lohna i hi A tam lutuk a, chang hi chuanin ka lo la vuah lo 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 ni tih chang te pawh ka nei a, mahse ka sawi tawh ang khan i keimah avanga mi in hei ti mai ang, keimah anga lo hei tawngkam thiam lo te, mi biang biak thiam lo te an ina tlema hei leh mahni hei ti mai ang inkil tawih te pawh an awm ta tiang zawng zawngah khan i tiang mite na an Enge confidence an lo nei ve theih na ni chuanin ka tia i se a life style hi chu dang lutuk ta ni chu. Aw chulai tak chu chiang deuh hlekin min han sawi sak teh. I lehlamah chuanin nia hei thil te ka lo ei na thei ta hmaikawr ka vual a hian kg 62 ka nia tunah hian kg 70 ka ni. A hrek ve hle mai che a ni maw tiraw hmai tuam kha chuan. I aw i chuan stage ah ten ka awm a hei i a hma chuanin chocolate te min pe a i mi inneihna ah te kan zai a cake te ka ei thei lo a mahse tun tum chu e ngawi teh ka ei loh zawng zawng kha ka ei zo vek ang ka ti a ni stage a ka din leh chuanin chocolate ah min rawn min rawn barh leh dawn ni chuanin ka lo ei hmak hmak tawh ang ka ti a e aw hei tiangah te khanin Hmani ah chuan Maria kan perform te pawh chocolate an rawn dah a tiang chhuh sak nghal a ei nghal a chuan chhing mittui nen ti rawn a rawn a rawn hun tawh si ka sawi A danglamna nasa ber chu thil ei leh ei lo. Ka rili tram thei lutuk a maw chuan pahnihna ah chuan I mi ina min hmuh dan te a lo dang ta ti mai ang. I a tir kha chuan tawng mawi lo ni lo se hei hi kan society pawh ni lo a khawiah pawh khawi society ah pawh ni deuhin ka hria I kan success na hi 100% ang tawpin min hmu thin ta a ni. Hei hi pawi tihna chin ka nei thin a. Joseph a an tih chuan e HOM a kha maw? Mahse HOM lo pawh kha kan kan ni ve tho lo, art te ka draw ve a, social work te ka kal ve a, hei i chuan linguistic te ka lo la a, thil hrang hrang ka ti a ni. Mahse khami nge niang zaimi chiah kha an lo hmu tawh thin a tih te kha. Chuanin i hla phuah lamah let leh lawk ila. Siali hla kha i phuah niin ka hria a, khami hla kha i eng khatia a rawn viral vak kha i mi in i hla an duh te kha i ring sa em tih te engtin nge i awm khami boruak kha kan va hre chiang chak. Siali a rawn chhuah dan hi mak khawp mai a, hei i ka rawn tih chhuah dawn pawh hian chutianga mi in an duh em em pawh ka ring lo. Zep miah lo chuanin Siami sawi lung leng na na ngei mai ka tih lai phei kha chu fiamthu titih deuha retro style deuh hei ka ka han phone phone ah hian tian thil ka record hrin ta nih chu khami sample kha tawi te kha ka record a a va han hlui em em ka ti a hei ti mai ang retro hlui nalh style ti mai ang hei hmanlai i e i Zodi Vulmawi te hun lai nen a music hi kal dan leh i progression hi va in mil dawn tak ka tia chuan chutah pawh chuan ka la siam puitling chuan lo chang khat chiah ka nei a thunawn pawh la awm lo chuan kha kha story ah ka dah a i ka thiante hianin hei i Instagram atangin an mahni picnic na velah te an lo hmang a tah khanin eng hla nge an tia I chu chutah pawh chuan hei mi mi zanga vel pawh an la an tling lo ang min zawt tute kha se lo ti lo siam puitling ve hrim hrim lo an tia aw le ka tia chuan ka siam zo ta a ni siam zawh rual rual in thlalak tiang ka la hmai khawr nen khan ka ti ka ti duh dah deuh in tiang ka siam a nih chu a a a single art pawh kha kan uluk lo lutuk Chuan ka dah tawp a, WhatsApp story khan a rawn hmang ta sup sup mai. Zep miah loh chuanin 100k tling tirh phei kha chuan i i i chaw te ka ei thei lo maw kar khat chhung te kha. I zuang tawr tawr em? Ai i i hei a nuam tho ka tih ruak khan ka nervous tlat a nih chu hei mi in ka tiang em em a hei vawi khat leh khat a recognition ka dawn kha ka awm thiam lo a, i sanga tlin chuan yes kan ti thin. Chuvang chuanin khatiang em em a hei views rawn tam chak kha ka awm dan ka thiam lo zawk a nih chu. Naupang atanga puitling thlengin sa thiam lo khan awm mang lo a tiraw kha lai hun hun lai tak tak phei ka chuanin mi zawng zawng khan WhatsApp nen Instagram nen reels siam nan te khan an rawn hmang a, a ropui khawp mai i phuah dan lah kha ho ang reng sia ti mai ila. Ziah pawh ka ziak lo tin tikhan line khat ka chham a Ziak thla an cham leh a, ziak thla leh a tiang khan a ni. A nih leh chutah chuanin i hla phuah ho te chu nangma tawn atanga i ziah nge ni a midang tana i phuah chak te ni tlangpui? Ka sawi dul a. He FTH inlengah hian enge ka phal lo i lo hre tawh em? Chhan loh ka phal lo. Aw i i i i kan sawi ange ni chun. Sawi rawh. A then hi chu keimah tawn te a nia. Mahse, ni e, mi nun atanga ka phuah chhuah hi chu a la awm lo a. Mahse, keimahna ka lo tawn te chu ka ziak tho a ni. Khawi khawi ka nge kha chu ka sawi kher lo ang e. Mahse, a then hi chu Ka nuna ka harsatna te leh ka lunglen thin zia te tianga tiang kha hmeichhia ah hianin chan hian a mawi bik ka tia. Eh a lo hre lo tan Lawlengi te pawh Lawlengi tih hlak a phuah ta nih chu chuan eh chu pawh chu mi in hei hmeichhia Lawlengi tih chuan hmeichhia ngawih ngawih a ni ta hmeichhe eh mahse kha Lawlengi ka sawi kha Dik tak chuan keimah i nuna ka ka ngaih em em mahse ka nei thei tawh lo tur te ka va i i address na kha hmeichhia hmeichhe hming khan ka phuah thin ta a nih chu. Bethel Electronics ah hian home appliance chi hrang hrang i budget mil rawn thlang ve rawh le. After sale service hi an ngaih pawimawh ber a ni a, EMI installment pung awm lova pekna hmun a ni. Bethel Electronics Multi Brand Showroom, Millennium Centre leh Zarkawt. Kan furniture ang hi lei ve duin awm chuan Ever Home Bawngkawn traffic point bulah hian mitin ban phak imported furniture tlawm si, quality tha si duhthlan tur chi hrang hrang an nei a, a size leh a rawng pawh in in mil zelin an tih danglam sak thei che u ni. Imported furniture tha leh tlawm bawk si zawrhna hmunpui Ever Home Bawngkawn hi in lo pan ve theuh dawn nia. Mobile phone company brand hrang hrang bakah Realme leh Mi TV company warranty awm ngei RC Mobiworld chuan an rawn chhawp chhuak e. Bajaj Finance kaltlangin pung awm lovin phone leh TV an pe thei. RC Mobiworld, Dawrpui, Chanmari leh Bethlehem Vengthlang. Inchhung nalh leh changkang nei duh tan Central leh State project lian tak tak rintlak taka lo khawih thin tawhtu Kim Kim Interior hi pan tlak an ni. Mistiri thiam tak tak te leh Designer leh Architect thlengin an nei vek e. Kim Kim Interior, Bawngkawn, Salom Veng Durtlang Road. Chuan a ni leh hlai phuah tawh zawng zawng hi Mizo hla pawh, Sap hla pawh ni rawh se, engzah nge ila hre thei em? A khai a aw ka phuah ngei reuh tawh a, 15 nih lai atanga ka phuah kha ania, ka tih bo hi tam khawp mai a, kan ziah thinna diary te hi i bo then tawh a mahse tuna ka neih ngaihthlak tura ka neih chinah chuanin za zan za za 50 bawr vel chu aniang. Tam tawh hle mai tawh. Bandlab a min sponsor chuang lo a, han sawi ve hrim hrim ang a. Bandlab hi i enge a tira lo music hei chutianga studio bur bur te la lo khawih i duh lo tan chuanin i zir nan a tha a, chuan chuan naupang te te pawh kha in in ti tan duh nih chuanin i studio lian pui pui a nghah kha nghah a ngai lo a nia, in duh duh hunah khanin tan tawp ro u. Pen khat kha a pawimawh ber, a dawt kha chu kal zar zar tawh dawn lo. Umm a tha. Chuanin ani leh tunah hian i single em? A har a thei e tih ka duh lo. Rawh ka ti ka ti ka zo lo. Chhawng thut thut. Kei pawh ka single lawm. Single tih pawh hi zahthlak tawh a ni. A nih leh nupui atan hian eng ang hmel pu nge i duh hei pian ang te han sawi ve hrim hrim teh. Ka inlak sel vang ni miah loin hei lan dan hi chu i a hnuah lo induh theih zawkin ka hria. Hei tuna kan en a chutiang a duh ti mai ang lan dan atanga duh ngawih ngawih ei ka la nei lo a. Ka ka ti ti kan ti ti te in an a ka ti ang a hei kan kan ti te. theih kha chuan kha kha Mihring in mil a nih chu tiraw? Min mil mai thei. Lan dan kha chu Hriat miah lo. Ka zak e. Chuanin mi zia chu pawimawh i ti ber nangmah chuan pian leh hmelah kha chuan duhthusam ang pawh i la nei lo. Nei lo chu ni deuh mai. Hei nupui nei hunah te chuan hei hian ka kan induh chho telh telh. Min ta duh chho telh telh ang aw. Ka zo lo kei. Ka thisen in i zo lo. Aw, chuanin anih leh nupui atan thlan ngei ngei ngai ta se film star zingah hianin Sangsangi nge Rosangpui Ralte hi thlan ang? A, ka phu lo ve ve ka ti. Mahse, Sangsangi Mahse. A tumah phu hei ka phu lo a i thlang thei din hmunah ka ding lo mahse sang sang. Aw sang sang i a thlang a ni aw sang sang i kan call ang. A e khaia kan call tak tak dawn mi. Hello hello FT Chinleng atangin hei vawiinah hian HOM kan kawm a nupui atan thlan ngei ngei ngai ta se kan tia a rawn thlang che a i nei duh em? Ka zak la tawp. Ho mi thlang tak tak maw? Aw thlang tak tak e. Direct deuh a ka chhan hma in. I home nen hian kan inhriat dan hi sweet tawp a nih chu. I nikumah khan Mumbai kan kal tur kha Kolkata kan lay over a tah khan home hian amah zawk hian mi rawn approach hmasa a. Ka sawi dawn ka chu. Chuan I ka autograph mi rawn dil thut a ni chu ka hawi a home a kha lo mak kha ka ti lutuk a chuan a sweet kha ka ti tawp a khami ni atang khan maw A insawi dan nen a rawn inang lo hlak a nia aw A ni aw hmeichhia ka be hmasa ngai lo a ti Wow chu ka special deuh tihna a mi a. Chuanin a pasal atan alo alo thlan. Aw khami ni tangkan hei vawiin ni hun lo thlen hun hi ka nghak a. Home home i rilru i thlak leh hmain palai rawn tir rawh aw ka nghak a nia. Palai rawn tir vat rawh aw ti. Ka zo lo. A lum lutuk a lum lutuk. Aw chu aw hmeichhe lam atang chuan a rem nghal tiraw. Kan thlang sual lo ve. Kan thlang sual lo ve. Ka hmu ngam tawh lo ang che. Palai te chu kan rawn buat kan rawn buaipui tir vat dawn nia lo inring rawh aw. Kan lawm lutuk e. Bye bye. Bye bye. Ka ti ve thei lai ti hian ni mai. Ale. Okay, bye bye. Ka zo lo. Saruak a awm ang ka niin ka hria. Min phawrh chhuak vekin ka hria. Ani, i hmai i tuam chunga zaina hmun, i zaina hmun hrang hrangah hianin chet sualna leh chet chhiatna te hi i ngah tawh ka ring a ti zawk teh ang aw. I neih ka ring a pawh ni loin i ngah tawh ka ring a, chungte chu min hrilh thei em? Chuanin I microphone i thlauh kha, i thlauh te kha kan lo hmu a, khang te ka hre awm i ti em? A tam zawk khi chu ka thlauh lui aw. Ka sawi ve mai mai ni chu i ka thlauh tak tak emaw intiang e, stunt vek a nia. Chu chu a rawn chhuah dan chu i DN chim loh min hrut sak tupa Osiama Pictures i te hi nen hian kan inhre tha lutuk a, chuan Osiama hianin i mic hi thlauh ta la engtin nge i tih ang le tia chutia tiang lai chu vawi khat mah mic a la thlauh lo ni. Chuan mic hi thlauh ta la a awlsam ber chu tlu la tikhanin zai zai chhunzawm nghal la kha tia. I ngam ang em a ti a, fiamthuin a ti a, mahse bawh zui tak tak bawh zui tak tak ta a nih chu. A mic thlauh loh velah te pawh chet chhiatna te che maw chet sualna te awm em? A hmaikawr vuah hi chuanin chet sual loh theih loh chin te pawh lo awm ve thin a. Hei a hun laia maw nangmahna i hrehawm i tih ruk deuh si mahse tuna i ngaihtuah hnua va nuihza thlak ang chi ang ho kha. Ka hmaikawr kha a lo uap deuh niang a chhung kha I i a foggy vek a, engmah kha ka hmu thei lo a, chuan chu chu Haflong kan zin tungin tungin in ka hria i i i Meldungin nen kan zai a, chuan in la in la pa tawk khanin ka hla pakhat se deuh mai hi ka play tir a, i chu pawh chu hei la an nge common vak lo ti ta, ka play tir a tihian tihian khawngaihthlak awm khawngaihthlak deuhin tiang ten ka han kal vel a. Mahse kawng kha ka hmu thei ta lo a ni. Kan aura, Gen Z ho chuan in aura an ti ang, aura kha ka farm a, chuan ka han tlu zui nghal a, aura deplete. Chuan aw i A then phei chuan chhuah chhel deuh a, a huma chu rawn rui nasa maw an ti thin. Chu chu tah tak chuan i ni e, chet sual chet sualna te hi i ngah ka ring a, a awl pawh ka ring a, chiang taka thil hmuh, hei thil hmuh kha har dawn lutuk a ni. Chutah chuanin thenkhat chuanin tuna i rawn sawi ang deuh khan i rui emaw tih pawl te hi an awm viauin ka ring a, i hetiang comment te hi i dawng ve tawh em, hei a rui aniang han tih mai ang te hi. Camera lehlam lehlam ah hian kan melh ang a. Kei ka sawi chak na rei tawh lutuk a. Ruih theih thil ka ti ngai lo aw. Ka sawi ngei ngei ang a hei hi ka ka in clarify na hun ka la nei miah lo a. Chu chu i i i nia. Thirtuten min lo kha kha min lo hriat sak hram hram dawn nia. Say no. HOM a HOM an ruihtheih thil a ti ngai lo. Rui emaw an tih ang te chu i dawng thin tho em? Ka dawng nasa khawp mai a, thu mawi lo ni lo se kan lan dan te pawh hei a lo in a lo zir ve te pawh aniang a, mi hianin min hmu sual ve hrim hrim nge ka hre lo a, bad boy deuh turah hian min ngai thin a. Se i nia, lan dan hi engkim a nih loh zia ti chiangtu ni sela, e keimah min hre chiangtute leh kan zinna ah te kan organizer te hianin an hre chiang khawp ang a, i tih hi chu chu enge a tha e a tha lo ve tih chu ni e ka sawi theih chu a awm lo teh meuh mai, mahse keimah chuanin i ka in ngai lo a, chuan chu chu i enge Thangtharah te pawh khami kha enge ka va influence theih anih chuan chu chu ka duh thusam a ni. Ti lo turin tiraw? Yes, say no. A tira ka zawh thuai, ka zawh thawi fua fua che kha tawng hi i engzah chiah nge i thiam a, i thiam hnem riau hian ka lo hria a, eng eng te nge tih te min han sawi sak la. Ka hre lo le, i tawng chi ruk vel niang. Chi ruk maw? I tia fluent deuh a ka tawng thei ang chin chu. English pai. English pai. Tak tak ana. Hindi, English, Japanese, Nepali, chuan Bengali, chuan Indo, Indonesian leh Malaysian a inang deuh reng a. Chi ruk. Kha ni deuh mai aw. Eng rawh Mizo ka la sawi tel lo. Ka thiam lo a nia. Pasarih a nih chu. A nih leh leh tawng i thiam em? Maw? Leh tawng a? Aw. Enge zu? Mizo tawng a let ling a an hman thin ang kha. Tun hma a hei keini ai u daih te ina leh tawng entir nan lo kal rawh tih kha aw la khawr aw tia ang chi kha leh tawng i thiam em? Thiam lo ang kha chu kha chu a har mahse i khatiang teu ve deuh kan tih chu easy maw zi ka tia i maw tihna a ni ta a lai a laia kha kan belh zeuh zeuh ang kha aw. I maw ti ta i tu maw tu Umapuia min hrilh chhuah hi nia ani pawn a lo hmang nasa thin aniang a hre hnem teh mai nia aw a tawp lam kan hnaih dawn anga hei hei hi vawiina min thuam min rawn thuam tute Blues Apparel Mission Vengthlang ten an rawn gift che. Ka lawm lutuk. Ka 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 ha nghal thei em? Aw ha nghal thei ei duh te chuan. Vawiina mawi taka ka hair and makeup min tihsak tu te hi Mahlimi Beauty Bar, Bawngkawn, KFC chung third floor te an ni a. Chuanin hei tuna gift an pe tu te leh ka wardrobe hi Blues Apparel Mission Vengthlang Hruaitei Market Building Orange lian tawk a lo awm ang first floor ah khan invite lo dawr ve dawn nia. Mawi lutuk a inhmeh lutuk. Aw chuanin hei request a rawn lut a Pu Mapuia'n hla sa turin a hla mawi tih em em mai DNCOL kha min sak sak rawh a tia a thei em? Yes yes teh reng mai. Ka drink em? Va han nalh tak em aw. A mawi a ni mawi a mawi i va han thiam tak em. A chhun che a. Ka rawn zai rawn zai ve kha ka chak lutuk mahse ka rawn ti bam hneh dawn lutuk che maw. Teuh lo mai zai thiam ngawt ang. A aw nalh si. Min tih laih let i tum ve chiang alawm. Min ti lai bawk a. Aw vawiinah hun tha tak min pe a kan lawm lutuk chu takara min zai sak a Umapui request te i rawn ti hlawhtling a i chungah kan lawm e. Dhanyavad. Bye bye u. Ka lungdi khan e tlang tin mawi e Ka thai chang turan ka sawm ngam lo che Chung khuanu khian zam luat nei lo Sui lungmawl hi min hriatpui em le Siali Chhing zo reng an awm si lo. Sak hmel mawi tha sen siari lam kawia dar angin tawn ni a her dawn lo ai chuan chuai thang val a lunglen a buan hmel ram dai maten. I rawn kal hma hrim hrim in i single thu i sawi kha i Sepa hian englo khan a kawmtu tur che ka sawi khan ani hi tih khan ka hria ka lo en thin alawm i tih kha amah hian a phone number hre leh.